a siam bank holna hian bank chhunga bank ek ati fai lova rishat na ati che thei zawk ani mihring khat chuan nuam te awangin la pawh a siam bank holna hmangin nitin bank an hawl thin fimphur a ṭul mani ngeiin kan rishat na ti chiahin bank chhetah kan insiam thei ani bank ekah hian bawlhhlawh leh hrik lut thei tur vengtu a awm a hrik man thei leh bank chhung ti naltu hriat a awm chuan bank chhung ati veng thin ani pakhatna bank ek nawr lut tu ani bank kua hi a zau tel tial a bank darin a tawp a la pawh a siam bank holna bank a thun hian bank ek chu a lut zawngin a nawr tawm a bank kua a zim zuih chu nawr khatin bank dar a hnawhping a rishat na a hnawhping a rihri thei lovin a hnawhpui thin ani pahnihna bank chhung vun vengtu a ti chia bank chhung vun hi taksa vun panber ani a pilhsam em em a chu mawnin a veng a la pawh a siam bank holna thun luh khan bank chhung vun vengtu mawn chu a hru fai ta a mite hmuh tham loh pem a siam a bank chhung a thak a bank chhung vun a ti vung a bank a ti na thin ani bank ek awmlo hulhuau hi a ṭha lo bank ek leh bank chhung mawm hi bank chhunga bawlhhlawh lut tur vengtu leh bank chhunga natna thlen thei hrik vengtu ani pathumna bank dar a ke thei la pawh a siam bank holna bank holh laia khawnpal emaw hawlh thukpal emaw in bank dar a tih chiat thei a bank a chhet len thei ani palina kan ti ve tur pathianin bank chhung ti thianghlimna natna hrik lut tur vengtu a siam sa a keileh nangina kan ti ve tur chu pawn lam lang thei chin tih fai mai ani thurawn bank a chhet deuh emaw bank a na emaw bank a ri emaw ani chuan la pawh a siam bank holna holh mai lovin bank hnar leh hrok lama mithiam dakhtur te kan pan vat dawn nia la pawh a siam bank holna hi hmanfo chi ani lo.